kum sang bi thar kan kai chho chau tia thil thleng kha ania kha thil thlen no kha chuan zoram mi pui ta chuan hrelo po kan omarin om lo ani tin he channel a po hian ka upload to nge a ma se har satna a oma wangin ka han da non le ngatani he thil thlen na hmuna om vele mit nge yam hutu pulal thang puan ama ton hriat china ji ania akim lawin hriat dan le mu dan po ain ang kher lo theya hriat bel emo hrachiang jok te kan omani chuan comment lama kan soijui don nia tin he thil tleng chungchanga big daddy le piro ji ta soi jaw na toite kan bel tel bok don ani January ni som pasari sang ni kumania classical thowa Lawngtlai kholum tak thin po ala vot var mai boka kan inatang State Bank of India omna hi fit za somnga vela hla ania kan in kara Lawngtlai hming soi to a ril ruwa lo lang ve ji a rio paki ading lu boka tho tan ni ania tlai lamda ruk vel nin ka hria kan inatang ka cho ei kham ku walam turin kan kom chak dor te ka han chho zoka ka chukle chu in ka lu rual deuh tho in police civil dress valte ani tain ka hria benga chu lu le mai thi nuang in a ron tlan lu ta a hlau thong lu tuk mit meng kha ka thei ngil thei lo ani beng an rokania ati chul mai bok nen kan nu te hola chu thi sem chuak an mu khan kil khata an lo tom im choi choi boka hetiang huna hian ka van neya a ham hai lo pola ka om le hlau thin chuan police chu tui khoi na lampanga athi sentify turin ka hruai phei chi ti in puak rang le akara pistol aron rita thuai maya sitting room a katlan pheya telephone in police station ka phone ngala vai paina lo pick up a hello Lawngtlai police station aron tia hey beng an rokania ti in man mo emin ka hrila vai pa la chuan a hra chiang lo nge a hra thiam lo jok engmo kapu aron tia kei chuan beng an rokania ka ti chu ka ti tuara vai pa chuan beng mo enge beng chu ala ron ti ta dewa ka thin rim hlur to a zonga i ruyami State Bank of India i hria em poisa da na hi ti in tong kam moi po zong lovin ka vin vaka misualin poisa an ru ka ti ani chu heti lai hian silai puak thoi reng boka silai ri ta chu i hria em ti in ka hril zui le a chuta zet chuan a hra thiam ve ta an che kang vai pa chuan malum hai ka hria ati ve ta a kei chuan silai len lo tlan thlanghal ru helan niang ti in ka rin dan chu ka han hril zui le a he mi tum hi ka phone biaka chuan ka thin rim ber tum ani ang ka ring phone ka da chi alo ri le ngala council veng lam pupa thanga alo nia bazar a thil puak ri kha rambuai lai ri ani tlat enge thil thenga omem aron tia ka han soifia zunga tuma bazar lam lo chho lo turin le light po off turin ka hrila kei po chuan light ka off tanghal boka mak ve deuh mai chu light off hi alo lang tlatani chu silai an pong ka na sa sia kan in eng te khan an mit ala dewanga minon phu hrepang ti kha karil ruwa alo lang ve tlatani nakin dawa chuan ka han tlan chuaka ril ruwa om tur om ang chu in ngai tu thiam main ka ring State Bank mek han rok ngam chu delay group te in siamin kiltina hel ho an tom kha arin oma eng hel polin nge rokang BNLF te an niangem eng zat tak kap hlum to angmo MAP guard ten an lo kap let ngei bokanga silai ri la SBBL ri mai ani heklo a rizot zot mai boxia State Bank bul chu silai puaka chuan a eng trek chuai maya van lam le in chung loka chuan silai mu awing sen thiak mai bok nen ka han khoya mi then katlan che hlok te po chu ka wa mu bok ka thian then katlan chiat ngai na wak hrelo te po chu dor bang an lo phen hloma malsoma scooterin lo tlana beng an rok ti po hrelo chuan beng kota a scooter alati khut zuya hey nangkha thi du lo chuan tlan ro ti le ka an ron rual le tamaya ma se van nei thlak takin an ka fu lo ani a hlau lutuk chu a scooter tlan san ve mai tur kha a han nor ta tak mai ani kha a hnuwa soile dan chuan minron kap kha kalu chunga aron sen phei zuai maya
ka hlau lu tuk kha ka scooter ka nor lo po ka hrelo anung lo khan alo tlan chak thei fe zawk aniang ka har le chuan a chha kong koya ka lo thu hle atia lom thian para ju apo khur dar chungin kan bula chuan lo tlan phei ve a dor nga ka thu kha a bek thoi fia in an dor bang kha anon kap tlang zok chuni in a hlau lu tuka a thutna tanga tla topin aron wak chuaka min hmu vele alo phei chu alo nia a thi teuh ther kher mai bazar veng oile information aron ri tanghala assistant secretary puchan liana alo awa mi pui tu ma pon chuak lo turin le pon a om te po inthiar filim turin silai ri trek nen mai kiu ruai nen narvas thei ve tak chu ani aria paki ban phe na tang chuan kan en renga beng rok tu te chuan beng chak loka standby an da zip chu anong khal thata a silai kha kan hnai ngam lo nan an ka pok thoi reng boka beng chunga tang chuan bek lian pui hian poisa anon pu chuak lama heti lai hian a thenin an gat reng boka poisa bek then khat chu an zon hlom ni in ka hria an du tok an la to ni miang kan lampan chuan anon tlan pheya keini bi ruk na tur zong kan tlan dar ve a ma se ria paki le state bank inkara chuan an ding le a an va bek phei le a nga tinge le ti a kan ngai tu lai tak chuan an thian pa pakhat an lo tlan san trep chu alo nia an ron tlan pheya aria paki bula chuan pistol an kap ri la thuaya kan step bula kan thutlum khiawa sai harot lama an tlan pheita ani state bank lampanin kan tlan phei ve tanga la mi thi te an om lo en turin bank chunga chuan vcp pusi sang chunga le ruat puya bazar veng oile secretary nen kan tlan luta maktak main ruang mu kan tum nen alo ruak vek maya bank staff te kha zana na thoken an om reng sia khongen om zo tak an kidnap ami niang heti lai hian bank chunga thil thleng hredu in ona mi pui an om khom thup to mai boka bank staff te zinga mi pahni pucho ke le puzo than moe te an ron chuak lol maya bank rok tu te khan a chunga an lo nor lu chuni in an khur dera an hlau lu tuk chu kan han thu tha chol tir te a thil om zia te kan han zot ta a tuma kitna panam lo thu le mi thi po an om lo thu te kan han hriat nu a mi pui te chu kan han hriat tir ve le a police po point 303 tarlam to tak nen khong takin an lo thleng ve a police zurui pakhat ron por ve do tum a oma kan ben hlek kha ben kota khan misual ho khan poisa an lo thlawa nuai khat ni ta in ka hria alo chartu puja chi na khan rinom takin benga apele thlapa anhuwa benga pio anin an langa la angetin he thu ji alai hian mamit state benga athokani beng rok tu te kha sei halam pan tumin an tan pheita kha ania chan mari veng an va thlenga sei ha le chong te peng thuama tak ladc night bus aloin herlai an vanang fu ta sia silai la khan met puak phei thuai renga beng kan rok kan hlo tlinge te an ti phei vel bok nen an tum lo lam chong te rota an tlan thla a hemi zan hian police ten an zuya ma se mi sual silai keng han chu anuam vak lo aniang an phata lo ani kha hemi tum hian inspector ht sap sanga tuna dsp nita hian 35 lek le strand gun g3 carbine paruk lai mai recovera afak om khop mai tin silai hi map ho tan lak sakte an ni hloma hemi tum hian map ka ina lo lut thi hnuang mai ka ti kha beng kota tubawin an chua alo tlan phei ani kha chan mari lama an tlan phei lai po khan an awa beng kan rok kan hlo tling kan champion te an ti phein sa ani kha opiam an rui ni na lang bok zam lo hlom takan ni beng duty pakhat rin puya chuan choya a hodon khan asilai kha akhuma resign khua misual ho khan an mulo lawa benga tho suspend zinga khan atel lo pha nge ani alak ve khop mai
tin map ho khan mal khana khan silai mu pakhat ma an lo da lo hlawa an silai ru kho po kha an hmang thei ta chuang lova ram hnuaya chang elin an lo khua an va recover ta ani kha khati lai bank duty te kha second battalion map te ni ta in ka hria zu kha an du hlom khop maya an lo chut thlu ka po kha a duty line zu omna an va zota phur taka ko mu atum line an chut thu top ani tin na suam tu te an zon lai khan police lama soldier of fortune an om nual wangin progress po a om meu lo beng rok tu te hi ka hrekim lova captain zaza arakan army captain prisai chin national army lal neya le lal ne ale midang dang te ka hreto lo an lak zat kha 5.76 crore vel ania recover za chu 36.5 lakh ani hemi chungchanga big daddy le piroji ta soizauna toite kan ngai thale ngal don ani lal neya le lal ne te hi an man khan aizol central jail lama an ron son pheya heti lai hian case lian ve tak mai nein ka tan lai ania a case lian deuh ho hi second ward a and b a min da khom thina uata hian a hruai tu pol kani ve a ti chuan an chanchin chu ka zot ta a an poisa kha atam jok chu barmaram an lu puya barmarama hian an chung te mi hrang hrang kuta an da dar nual hloma heti an chung te kuta an da hi an da na te ho hi an lo chelian dewania nge rin hlelang kai chhota ani hemi tuma beng ruk hi ka hreve a rei to na a aizola ka om tran ma kum chi kha ani nge uthang puya soi ang huna hian silai puk ri ang tak kan hria a kapa hi police cid a oma news shemasa atang deuh zia a chuak ngal vuta then om te ron tlan lutin nopang ho chu tuma thom ngai vena pon chuak lo turin min tia beng rok ani chu om huna rin dan te puitleng hoin an seya kan lo ngai thla thapa thu dikani awang in kalowin soi thei ve lok ange ama in kapa hian beng rok an tum thu a lo hreru deuh to a cid a om ka ti kha ma se a thu thlen an la thu tak chiam lo nge engma malak na om lo ani azana zanin a pistol la in anaw te nen an zui nge thuleng wak police station bula om kan ni awang in kan hrewe thei renga ti chuan kapa te chuan beng ro kho chu baramaram thlengin an han dapa ram hnuaya te riakin an han bo zui nge ani hetiang ani hnu fe hian zan khat chu Lawngtlai kho chung ni si fian rial taka khurpui chhak loka om kan pi rual anina a kanu le pa hi a u tia a ko wangin u nu I kan ti maya chumi te ina chuan mai tuam silai kengin kapa an lo zonga kan in omna an lo zota a hlau lutuk chuan engma in a chang hlei thei lo ani ti chuan a lo kal nge a lo phone nge ka chiang talo kapa in chu thu a han ria chu min rik rap an tum khang la nge lo mai khonge min hmudu chu kan in hmu tirange atia a pistol nen lom lo farhanin azan la laina chuaka awazonga keichu no pante ta tanga kanau mi papian ma a kapa fapa kani thina wangin kapa a omlowa kanu te thabar tur lo thlamon chu kati tura ngain kan in kong kapui bula chuan khum da in kapa chem sei pui mai ngun nam nen kamuwa ani na taka chuan kan som ni hau lowa kan ina zanlai ron lu tum ho chu lo vi kha katum em mai ni puan hnuai ngun nam nen kamu meng kar maya khati lai kha kapa le chung te chan him nan kanun hlan kha ka chak zek zo kani kapa chuak tur kha ka zui du a ma se phal sak kan ni lawani ti chuan sabji bazar lama ankal antia azu zui ani ome kapa chuan ma se khu an lo chhuwa san mana a mutalawani kha zan kha ka hrereng to ang